thằng nín thì đang làm cuốn bên cùng vàng nên là biết các vị trí chọn vào đó các vị cái son sẽ lên lên đủ chân liệt go lên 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 luôn lên em ơi sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma soi lo kila kan in ton dan local thei ga ka tang pan pia thiam hai bol lo mo tok lekin sam la sei a to view sin o ngai no pe ka zo na then in ating a mi ka zo thei lo te ating chana ka dong lo lu ating a ta si sa som sa ri la ka tem lu tu kai tin din ka lo nga a in ve tin fo a kor ha a mu mai lo ka che dan a ka kun pui a kon du ni la thing fa le lung a leng em ơi sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma leng lung a leng em ơi sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma leng lung a leng em ơi sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma pastor ma tiam ta te ti tu pui ka pan sa ka tu ani ki sia lo po ka chelo tai khat chu min lo bia ka mai wagin ka chelo ke pon ti in kula han chan soi ro se lo ilo boy ta ni ta mai mo te pan tam tu ni a fa nga tem cha in sia man lo tu min han chil en buwa ma ka sia lo tu mo le thon tu mai nom a ka ka chuwa ka in fuan ka chan chin en kin chu min puan ni tin tai kin ka ma tu choi ho mai kan ma lo ma wagin khan din bin buwa ka in sa a chelo ni o kan in bangla da an kha de ka han chuya mi on thei chung kwa ke ni in chung ve so san ra bo ya na tan ba ka ka ke ve la chen on ko ve den an soi mi ka kai lo en po tu ni se lung le ko ya em mo peng la seng la in ge la dam lai pa tan sen an la aha awan ti chi dor ve me chang ari lo pian an na len lung a len em ai sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma leng lung a leng em ai sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma leng lung a leng em ai sen viru ka sen koya chuan ta Cbyma lung a leng ngai te kum lui ka ni ten ang na te om ve sin